Christian van ram kong zo thu chen som na kamu manga chuan an pahnia chutia an kaldun zel lai chuan rin no ma chu a han hoya an pia hla deuh fe a chuan mi pakhat kal an hmu a hming chu dang na la ani ama chu mi sang tak ani a hmuna en ai chuan ral khata enin a hmel tha hle in alanga rin oma chuan chumi hna chuan hetiang hian thu a han soya ka thian khoya nge ikaldon van rama ikaldon emni a han ti o ni chuta chuan ka kaldon ani dang na la chuan ati rin oma chuan a that chu thatakin in pol hawang u o ati dang na la chuan in pol tuke in thiana ka omange ati ani local role ikal rualang ukhai kantana so tur thukho chang isoi hawang u rin oma chuan ati dang na la chuan thil tha chu I hne na po tu hne na po ka du zong ani fo thin reng ani hetiang thil tha ti du mi ka tok fu che hi kalom ngot mai mitam takin hetiang thil tangkai tur soi hi an du lova engma atangkai hleilo tur soi te hi an du zo ka chutiang chuan keizong mitilungai thina ni ati rin oma chuan chu thil lungai thlak tak ani reng ani mishingin kan leile kan ka pathian chanchin soinana kan man aliama thil ro pui hi enge om ati dang na la chuan I thu soi zong zong hi thatak le dik taka isoya wangin kamidu zong takini pathian thu soi lo aliama thil tangkai le nuam enge om mi in thil maka te lom na nei sela enge nom na chuta chuan om mi in chanchin soite le thil mak te chin chiana te hi a soi du zong ni sela chutiang thil zong song te chu pathian le khabu ami anga moi le mak khoya nge a hmuang ati rin oma chuan chu adikani nima sela kan thuko chang suya hian kan tana thaber tur enge kan hmu thei kan ngai tu aturani ati dang na la chuan chu alom kati reng ni chutiang thil soi chu atangkai ber ani alom tiang thu soi hian mi in thil tam tak an zir thei ani khovel thil mai te po hi azir theya van lam chanchin te po azir thei bok hetiang hian pian thar tul zia te le Krista fel na te azir thei chung lo po chu sim na te rin na te tong try na te tuar na te po azir thei bok ani hetiang hian mi in thutiam ro pui takale chanchin tha ama thlamuan nan azir thei ani thil ti thalo le thudik adik ti an hre theya mi finglo te po an zir thei ani ati rin oma chuan chung chu adik ngot mai heng thu te hi min hrila wangin kalome ati dang na la chuan hetiang an ti lo wang hian mitam takin an tharau tan chatuan nun na chu an hrelawa at thlak takin dan thu hnuaya an oma chutiang zongin tuma in van ram chu an chang thei lawang mitlem te chawin chutiang chu an hria ani ati van thu hriat na chu pathian thil pe kani mishing thu soya wang main tu main an hmulawang rinno ma chuan ati dang na la chuan chung te chu ka hrevek ani nima sela tu ma in vanami pek ani lo chuan engma an hmu thei lo an thil ti awang ani lova khongai na pek ani hemi hi adik ti entir na turin pathian le khabu tam tak ka entir theyang che ati ani le kan ta na thil tangkai dang enge kan soi le ang rinno ma chuan ati
dang na la chuan i du apiang le van lam thil emo leilam thil emo tharau lam thu emo pathian lam thu emo thil ser le ser lo lam thu emo thil lo om to emo thil lo la thleng tur emo ram dang chan chin emo ma ni ram chan chin emo kan ta na tangkai tura piang kan soyange ati a chuti chuan rin oma chuan mak ati dewa Christiana lam chu apana chumi ma chuan Christiana chu a sang devin akalani a hnena chuan zoite in kan thian hian thu awangam em van ram zong mi thatak ani photang ati a Christiana chuan nui chung deuh hian he mi ingai hlutte huam hian ama hrelo mi chu a tong thei ngot hian mitam tak a thlem thlu theiang ati a rin oma chuan chu nang chuan ni hria elo ati a hre om te e ama a in hriat ai ma in ka hre fial zawk ang chu Christiana chuan ati a rin oma chuan chu ti chu mi eng ang nge ani mi hrilh te khai ati a Christiana chuan a hming chu dang na la ani a kan khua a om ani i lo hre ve lo chu a mak ka ti mange ka ti kan khua a len wang ani don chu ati a rin oma chuan tu fa pa nge ani a khoi lai venga om nge ani ati a Christiana chuan kam tha a fa pa ani a kam tam venga om ani a mel hriat a piangin a hminga wang chuan kam tam venga om ani ti an hre zel ani ama zong kam thatak ani a sual deuh po ani ati a rin oma chuan mi thatak ni om zonga alan hi le ati a Christiana chuan ama hre chiang lo te tan zong tha om takin a langa a hria te tani ro chuan a thalem lovani tha om takin a langa iti a chuan milem ziak tu milem ral khat atange ena moi tak a hmuna ena moi silo mi hriat chu ati rekati ati a rin oma chuan a inui em mai iti fiam ani om mange ati a Christiana chuan nui ma ila chu tianga fiam thu thalo le diglo takami chungchang thu soi pathianina oi hleinem a chan chin ka han hril fia le zualang che he mi hi zongin mitin apola thu kho chang a soi puya tuna I hnena a soi ang bok khan zu hmuna po om sela a soyang a rui le a tong tam maya a thin lunga le a ina te a ti tia reng te sa kho thu chu a cheng tak tak lo ani a soi zong song chu a leya chau a omani sa kho thu a soi te hi beng cheng mai ani ati a rin oma chuan chuti ani mo chuti ani chuan milo bum le der to zuk nia ati a bum to te ange nangma point chu chu ishalom ni an soi an ti silo ti thu fing thareng ro thil ti theina lo chuan thuwa mai pathian ram om silawa mathai bung som ni le pathumna chang thumna korin thon khat bungli chang som ni tong trai te sim na te le pian thar na te asoya nima sila a enga ma chu a hre silawa asoya mai chau chu a hriat ani an chung zinga po chuan ka to a anin chung khura a dan le ramdanga a dan po ka hre to a ka thu soi chu chiang takin a dik ti ka hria ani an ina chuan sa khodan reng lo tong trai te sual sim chin chiana reng lo ani ai chuan ran te point pathian rong an bol thazok ani a hria piang in mi bol lo le za pui an ti theu ani a na khuwa ami po chuan tu main tha puin an belo minaran ama hria te chuan ramdanga a tha a ama na khuwa chuan ram huai angani an ti thin ani a chung te point chu tiang chu ani ti an hria ani
vin tak ani a mi hau po mang tak ani a chia lo te po engma lawa a hau mai thina adim doi dan reng a thiam theilo a hne na thok po mi abum fo thina ni anti abum thein ang apiang in bum adu thina ni ama anga turin a fa te po azir tira doi dewa anom chuan mi ale mi fing lo ho ati mai thin mi mu le hriata reng chuan anma ni chu a fak ngai lo a suala wangin mi tam tak ati tu to ti ka hria ani pathianin adal lo phei chuan mi tam tak chiat na ala thlenin ka ringe ama chu ka hria iti awang maya ring zong kanilawa pathian thu oi mi ten midang chanchin an soidan tur anga i soya wangin oi kani zoke i huata wanga heng thu hi i soi ani ka ring lo i soi ang tak chuan a oma wangani ati a chiana chuan keipo a ma in lo hre to lo ila chu tuna nangin irinang bok hian ka ringang chu sa khodu lo mi te ka mai atanga heng thu te hi hria ni pheila chu mi sual te hian mi tha te hi an hek mai thina ni ka ti mai ome nima sela heng thil zong songa hian keima nge in adik lauti ka hret chua kani chu chang lawa po mi tha te chon an za pui thina thiana le phung changa po asiam du lawani ama an hriat nu chuan a minglam ngot po in an thin a ur thina ni ati a rin oma chuan tuna chuan a soya soile ati chu ain ang lo top mai ti ka hreta tun nuwa po adang lam dan ka chhut to thinang ati a Christiana chuan thil sang dai ani rengani tharau le taksa ain sang angin ain sangani tharau tel lo chuan taksa hi mi thiruang ang chau ani a chutiang bokin soi mai chu ti aum si lo chuan mi thiruang ang chau bokani sa khobiak dan bulpui ber chu ati hi ani pathian le pa mit mu'a sa khobiak dan thiang hlim le sual tel lo chu hei hi ani fasha le mei thai te an she om laya kan le khovel bol lo kai lawa in siam thin hi ani Jacob abung khat chang sum ni le pasari na chang sum ni le pani ni rukna dang na la chuan chutiang rengin angai lawa soile ngai thlak ngot thian pathian thuring ni na emo ati a chutiang ati chuan ama le ama aloin bumta ani ngai thlak chu thlai chi ti ang chau ani a thu soi chuan ril ruwa ara tak nge tak lauti a hriat fia tir theilo nikin nia chuan mitin an thil tiang zelin an rel sakang ti kan ring turani i oem timain an zot lawanga ti tu tenge ini a soya soi mi ti ani zokanga an thil tiang zelin an rel sakang khovel to phun tur chu bu seng nen te khinani bu seng hun chuan a seng tu te chuan bu min tha chau lo chu engma an du lo ti isiani nima sela heng te hi chuminia tan chuan dang na la thu chu a poimo lo zia entir nan che ka soi mai ani ati a in oma chuan mausian sathiang hlim thu a soi kha hei hian mi hriat chuatir hle mai chutiang ran chu tin kak nei mi ani a ir chua chu a thial bok thin tin kak ngot po ani lova ir chua thial mi ngot po ani lo sa zupuin ir chua a thiala nima sela atin akak lawa wangin a thiang hlim lovani dang na la po hi chutiang tak chu ani chu ir chua chu a thiala fin na chu a zonga thu te chu a thiala nima sela atin akak lo misual te kong a hoisan bok hek lova uile savom ke ang main aneya chu wangin a thiang hlim lovani ati a
Christiana chuan Pathian le kha buthu ang isoyania keipoin ka hanbel cha veange pola chuan mi then khat midang nal em thumoi taka soi theite nima sela dari le darben thek ri mai avua tin mun danga chuan thil nunglo rinei si avua thil nunglo chu rin na tak nei lo le chanchin tha nei lo hi anni thumoi tak le rimoi takin Pathian van ter gaute angin soi thei ma sela an rama nun nei tu te zinga chuan an tel top lawang atia rin oma chuan atira po khan atrian ni zong ka du chia lawa tuna lek phei chuan aninin kaningta ama ka then thei na turin engtin nge ka tiang le atia Christiana chuan ka thu oila ka hril ang che hian tiro khai chuti chuan Pathianin aril ru ati danglam ngal lo chuan ama po in aning thuayang che atia ani engtia ti turnge ni ang atia Christiana chuan a hnena vakal langin sa khobiak dan thu khau takin vasoila chung thil te chu a in lama avon fel le fel lo te fia takin vazo dro khai atia chuti chuan rin oma chuan dang na la chu avapan le a engtin nge I om tak avatia dang na la chuan kaladame kalome u soidun tarengila chu tamfe kan soiman to tura atia idu chuan I soidun leang miang tin kan thu soitur chu hetiang thu hi ni ro se engtin nge Pathian chan him na ro pui tak chu mishing ril ruwa ain hriat chua tir ti hi atia dang na la chuan ka soitur chu thil ti theina ani don chu thu soi om takani a soi vel po ka nuam sar mai a toy zong in ka han chang mayang chia pakhat na chuan Pathian khongai na mishing ril ruwa om chuan suala wangin na satakin a tra tir thin a pahni na chu rin oma chuan ngoi te ri a pakhat zo ka chau chu engai tu te ri ang ril ruin ama in sual huat atum tur ani iti zok tur ni in ka ringe atia dang na la chuan suala wanga tra le sual huat chu enge adang lam na atia rin oma chuan nasa takin adang lamani mi suala wangin a trap thei nima sela sual chu a holo theya mi tra le mi fel chu a hozok theyani pulpita te suala wanga trap mitam tak hretoa nima sela anril ru chu an ti ti ale an in lama te a cheng sia Josepha pi chu thiang hlim tak ni omin oring takin a awa nima sela Josepha laka chuan thil thiang hlim lo tak ti atum si nuin afa te chu asuale ti thin ma sela an mal chunga an zoya an fop si thin ang hian mi then khat chuan sual hi deu chung si in an du viau si ani atia dang na la chuan dot isoyani atia rin oma chuan dote su e thudik tak ka soizo kani ani le enge ril ruwa khongai thil ti mu chuana thil pahni iti chu atia chanchin tha thil mak hriat na hi dang na la chuan atia rin oma chuan hemi chin chiana hi ahma saber turani nima sela hemi hi ahma sa a emo a hnunga emo lo umma sela adik lo reng ani chanchin tha thil mak ro pui chu nasa takin a hre theya nima sela ril ru a khongai na thil chu a om lo theyani mi in hriat na zong nei ma sela engma ala nei lo thei Pathian fa po ani chuang heklo isuan azir tir te hnena heng thil te hi in hria em ti a azo
an nin hria an ti lai khan ani chuan heng te hi in ti chuan in enga tholang ati kha an hriata wangin an enga tholang ati lova atia an ti in an enga tholang ati zawk ani hriat na ngot chu ti lova a si alalpa du zong chu a hrerenga ati si lo mi in vanter kautluk lain a hre theia nima sela Christian ani chuang kher lo thei chu wangin I thu soi chu adik lo ani hriat na hian midang nal le chapau te chu atiloma pathian ero chu thil ti in atiloma ni hriat na nei ho lo phei zongin ril ru po a tha thei lova chu wangin hriat na chu kong tam tak a oma thil mai hriat na a oma rin na le mangai na le khongai na hriat na a boka chu chuan mi hring ril ru a pathian du zong a hriat tir ani hriat na mai chu kam tam na ani a rin na khongai na le mangai na hriat na lo chuan Christian tak chu alung ni thei lo ani hriat na min pela I dan chu ka vongang tin ka ril ru zong zongin ka ngai tu ang ti ani ati a Psalm number za som pakwa chang som thum le palina Christian vanram kong zo thu ngai thlak theya kan lo da hi pathian tu chiar lama har sat na nei ten huna kan ngai thlak theina tura ta na kan ti ani a athei angin min lo share sakve turin kan som cheu ani khati song kha Christian vanram kong zo thren som na kan ngai thlak theite chu ani tin zawain zan mutui vek ule